kalaka hian boina ine mi ti in vaswal le atum ata Mr. Shena chuan karlama apom pheidaya tlangwal chelawa chuan nge omzet hian bye bye u o alati zuya shialian cheni chuan lauzet hian tlangwal chelawa chu avadin hnaya hey ichungtian powerful tro kha tunge ini cha soila an hlau mai the sinati a tlangwal chelawa chuan hey ente kama mo ngoi te ni lau chuan ka chungte khuta ka in ngat ngai lawa avati a shialian cheni chuan tuna hian ichungte chui ma mo ngoi ani hi ati a tlangwal chelawa chuan mi somte chu ni se ka chau chianga ti in police hau chu achiar kwala chuta som ai nan tam tlat mai ti in apun le sarsara shialian cheni chu zalo zet in alo nui haka chuta officer chuan karule Mr. Shenatan zirtirna pehlakang ule ati a anni pahni chu rang lutuk in an thupil ngal police hau chuan an taltum chial rikrek chuan anon votliar thliara tlangwal chelo guyan jena pa po chuan afapa police in an man ti chu alo sheve a athin rim kher mai apie chuan yan jena chu paramo a to swala to ka thilsha swal pala omni in alang ati a yan jena pa chuan to swal a shinya na arun kalve che a tuna zela tang le hala athok thei chek chung zong chu minti boy hi asim thei don lawani hi jela chuan shom ti dewin omro se ati de mak maka gu yan jena hi fapamal thadu lawang chi khani api e chuan ani chuan ti son jela son kan tan tir reng don ti na mi alo ti he ho a apa churon hoi chuakin ai teu nang ka fapamal nei chuna ni so achunga thil enge mothleng vai te se kan chung kwa kan ngoi mai lawang jel tan tir te isoi mai ati de hlukluka ama nge khan tang ro se ti to box sia api e chuan ti tur ber shelavin ading zum renga yanjena pa chuan ron hu in enge la nga renga ata na tang chuan wala chwa nga ro ati vin tuara anua police station a chuan gu yanjena ni na an she chhuak to ti sha zetin police hau chuan officer hau chuan gu ma a chuan an kunda a gu yanjena chuan board game play pa in ente u thil haute kha thil lian thama in chantir ani hi vice governor of Penang thar gu jong tana fapa chu boina siam mang ti in shanya na mi challang deu chuan an shat pha to don ani hi shanya na arun kalvele jela an lau khung hala an ti anga naktu ka ni meu chuan khwa mi te nui zat kan ni to don ani hi captain he ati a officer pa chuan Mr. Gu tunge ini kan lau she mai lau chi a kan ti palani ati a gu yan jena chuan ti pal a miswal chuan shemna an hungei turani iti ri po ka sheve kan ya ati a officer chuan du thlan tur ka nei lawani kha alo ti gu yan jena chuan mi pui tam tang ma mi skhu I kha ka voi khan huna anya amel chat ema wang khan zanria leisa ka tum mai anya ka du da na ka ommek lain nang chuan loka pa min kal hnana heng zong hi siam thale bek ro alo ti a officer chuan Mr. Gu in beng dai sham ro nangma dau kal tur che in midang bumin ka omani kha ati a shia liang cheni chuan a omdan chu lo ngai theilo viawin engtin nge het yang tlangwal nung changmoi po she lo lutu khi engtin nge mi za kai ni theya alo ti a gu yan jena chuan jela tan lei du mi a tula ma nge chandon ngun takin lo ngai to ro ati a shia liang cheni chuan alo nui tlona officer chuan Mr. Gu kan ti pal tak zetani khonga in min ngai dam ro kan chunga za ngai na lan tirin kanun na zo sham ro isoi angin kan omanga ti a gu yan jena chuan iwa han fel tak em ati ra khan swal viau mala tuna chuan thian kan ni ta e ati a officer chuan min ngai dama wangin kan lo me alo ti thwaya gu yan jena chuan tuna chuan thian kan ni ta boka khapa Miss Khu I lau shwai dei tu hne na khan thu min va thlen la ka du a enge a hming kha ti ina ngai to wangwanga officer chuan shen ting ba ya ni e alo ti gu yan jena chuan ni don tak thu min va thlen sak theyang yamati a officer chuan eng thu nge a alo ti gu yan jena chuan aron shil ru a
officer chuan a hre hmel kher mai guyan jena chuan I thei lo chuan a poi lo ve alo ti deuh hmaka officer chuan ka thei alom ka thei boina om lo ve alo ti chula guyan jena chuan in hmel zet hian a thil khel lai chu ada a ka bange ka chak thei chuang lo ati a hrial liang cheni chuan a om dan vel chu alo ngei hmel kher mai officer chuan Mr. Gu hei chakalomi chakti in anautin hena chuan enge in nga renga Mr. Gu a chakani hi lomman ron penghal ru man ru ati chula poisa in choi tura anda sa chu anon lakhom sap sapa guyan jena chuan poisa chu lo enin nui hakhian in ti hlimnan in khel mai thina ni mo in poisa ei tur hi atliam tlat ati a officer chuan a poisa a lai ron da chhuakin anautin hena chuan nangni ponin poisa kha ron da chhuak vek ru awai na ti twara officer chuan poisa chu ron lakhomin Mr. Gu Commander Jang ale Vice Minister Gu achunga kan lom kher mai an ma ni wangin hlo tam tak kan la theya khonga in hei pom sham ro a ron ti a guyan jena chuan a tha lom he poisa hi sopa so pero u adam doi leina na ti a officer chuan Mr. Gu ivan fel ta ka ti a hrial liang cheni chuan kama mo la ve engti ka nge ka kal thei don ti in officer chu awazota ani chuan engti khuna poi kal theyanga lo ti hrial liang cheni chu a chhuak ngala guyan jena chuan jela te kan tang dun sia avan swal rewa tinang nanga chuti lai chuan gu aron shwai tur ti anon thlen to thu anon shila gu a chhuak tur chuan bolin van nuam hnom takati a ngei om thiam mai police hau chuan poisa churon in chu in kha kata ti in anin chu lai ya gu aron chuak mek chuan officer bula chuan thian kan ni to ti ro kha ati a officer chuan o ni e te reng maya lo ti guwa chuan thiante chuan thodi kan soin an rin om thina Mr. Shenata na thu kan hu chha kha thenghil mi aswang che awati a officer chuan te reng maya lo ti guwa pa pi e chuan officer pa hne na chuan hetiang thil hi thengnon le to su se ti in awa wau ve khera ani la chuan alo hlau hmel hle a hongai thla kom reu an kalyam hnu chuan tho huain engthil nge thleng hi ati a abulami chuan sir min hnuai chha kwal velani hi ati a officer chuan ka she ve renge o alo ti twara guyan jena te po in anon thleng be che a apa pi e chuan sir kanon thleng to e ati a apa chu banglam hoin alangoi reng guwa kalmai tum chu api e chuan pot dingin sir enla yang master hi a hmai te hi apil nuan mai shanyan mi pui te hi an swal hle mai mi kutla kan chinga ni hi ati a apa chuan a phu tok chi ani kha ayana khan khoi chi sila thatur ti inarun kal pheya ente peking a po boina tam tang min thlena tunma chuan mi ten min za theilu tuka tuna chuan min ente khamuna tangkhan min hot chhuak tho thangania jangji hawate liting changale shen bonya na te pon ka thuan zom du to lawani hi engma hi ishe thiam du lawa boina min thlen le min ti za che thiam mo le lutuk maya ti zeka guyan jena chuan isoi zo to chuan ka kal theyang yam in bol ka du'a ati a apa thin rim chuan mela le ti pa indo kana beng thwaya mela le tiang em a lula siam tur chi hian engthil nge moti swal ka nei le ati twara guyan jena chuan in beng dai ro ka pa ti thei nei po ni chuang lawa thin rim lutuk su alo ti apa chu ala thin rim kher mai api e chuan alo dang beta guyan jena chuak tur chuan Mr. Ju kapa kha in beng dai theinan thingpui siam sakro ati a apa thin rim lutuk chuan a thingpui nawin awavom chhuaya api e hne na chuan kha ilo hmu em khatiang khanya hetiang turani ti shelang chuan jela khan lo da mai turania enge moka ti angai ti a vei thuakin hetianga awm zel chuan engthik nia emo chuan waina lian tok min la thlenanga ti a apa chuan ngai to chhuakin ti dan tur ka sia Arsenal Military Academy ka dalu don ani ati a api e chuan an khar to emo ka tia ati a pugu a chuan anti ve mai ani kha an hong thar le lom Arsenal Military Academy a chuan
an zirlai te an dim hau lawang lau thunun deuh hlek se buaina min siam tlem deuh wanga ti a Mr. Shen ate unau pahnih hma chuan police officer kha athurana mani kha poika ti tak zet ati a Mr. Shen a chuan khapa kha mipa ngai satlia mai ani lo ti ka shalom chu wangya lo boy pui chun zom tur che a ka ti boina kan siam sak chi a pui ka ti khop mai ati a officer chuan a poilo a lo ti Mr. Shen a chuan kapa le vice minister guwa kha in hmel hriat an nia thil boy pui ngai dang chu kalo boy pui mayang ilo boina tura om to love ati a officer chuan kalome ti na ding waya ma se gu a thu cha kha soe du box sia lai zet in a ding runa Shen Junsan a chuan soidu ilan emi captain hi ati a officer chuan Mr. Gu a khan thu cha aneya ti in khaminia ithil ti awang khan kalome ati a mi chal lang takini ti kalo sia a kan la in mu le thwai ka be se ati a anni unau chuan hawan lo ti mel khom mai chuta officer chu she mel zet in ala ding tawa Mr. Shen a chuan enge thil dang alo mami ati officer chuan she zet hian I anglo Miss Kui mong kha ate mama ati a ati ba naka Mr. Shen a chu alo khisak ringot Shialeng chini chuan a uthana tlo meka ka u tuna chuan Arsenal Military Academy student kan ito a sipai chaber chi kan ni ang ti ka tiama chi ati molmola an school omna hmun awathlen chuan zirlai dang te po an luggage nen an inpulut sapsapa zirlai tamzok chu an chungte nan ron thla a Shialeng chini chuan mi om dan chu athlir wangwanga chutia adin wangwang lai chuan mi pakhat hi bor mangkhengin a ron kal ve hlola du tok le photila kan channel te min lo ngai hlut saka milo subscribe tu zongzong chunga khan lom thu kan soye chuan ala subscribe lau khan milo subscribe sak le ula movie hmunom tak tak te ron le linzia kan tum don ya